Aw vawiin hi Chapchar kut puala food corner food court an siam ah kan lut dawn a tin Vanapa hall ka la mek a hei art and photo exhibition an lo nei a ni hemi Vanapa hall opposite chiah ah hian food court tah khian an lo buatsaih a kan lut chho dawn a hei food court a kal hi an tam a ni heti hian ah kan intlar theuh mai a saw lai saw luhna a nia helai hi rang sawn kan lut kan lut chho dawn a ni chuan ihh kan han tum ber a chu enge changsan catering a awm a a awm a ni awm e kan thian ten an rawn dah a chutah chuan uisa char tang bawngsa char tang tih vel a awm a chu chu ei turin kan chho dawn a ni heti hian food corner gate kan lut a chapchar kut sanghnih sawmtih paruk hat kar hat karka mela a ni maw aw hei hian an tar a lo chhiar mai ula chuan hei vanapa hall kha chu a sawn nia heta tangin kan lut dawn a hetah hian an lo tar pawh hei bangah hian an lo tar nasa khawp mai a eng eng emaw hi tah hian handloom stall a awm thu te saw laiah aw saw laiah sawn thil hrang hrang an lo tar bawk a tiang kan lut chho chin anga kan tum ber kha chu uisa char tang ei a ni catering ah kan lut chho anga kan rawn ti lang zel ang kal pawn tam khawp mai hei tichuan tah hian kan lut chho a heritage handloom and handicraft magic and by Numami Hrahsel tih te lo awm a ni hei tah hian e hei hi thul te a mi. Laundry basket a nih kha. Ah, aw laundry basket zawk a ni thil suk tur balbawm aw balbawm a ni saw saw eng nge thlengpui a mi aw thlengpui te an lo zuar a ni a thianpa i ni lo hei hi basket pangngai a niang aw food te fruit te maw chuan hei heng te chuan hei em em pai ka pi em pai ami kha hi aw em pai te em ping ni lo ang em pai aw em pai lawm um chuan min tam khawp mai a hei helai ah hian kan kan kal zel ang saw lampang te pawh ngaw ro eh englo pahin ih video lak pahin kal phel phei teh ngawn hmanhmawh lo deuhin. Chuan he lamah hian aw in lang a ni mai tikhan eng nge awm ka rawn ei dawn kha kha lawm ka rawn kal chhan tur ngaw rawh han sawi teh le han sawi teh le umm. Mar pai Changsan catering aw changsan catering a uisa kha plate khat zanin hi combo khan pai te nen zawngtah te nen chaw te nen a tih theih khan chhuah pawlh vek khan zahnih sawm nga ania tlawm si ve combo in tui bawk sia chuan tram tawk in in lo kal anga in puar chumi ei tur chuan tunah pathum kan rawn kal savan tha aw kan rawn phei dawn plate top ang khan maw zahnih inah pawh pai haw thei ang aw kan rawn kal dawn hei kan rawn la kual phei phawt anga maw aw chuan saw lamah sawn a awm a hei mizo naupang kawr leh puan tah te aw a tam lutuk a ka va lut phei ve tawh lo mai ang saw lampang saw chu hei food court ah ah handloom and handicraft lampang an ti char char bawk a ekhei lenbuang fungki thenzawl venglai ehh cooperative society te C and C the Mizo tih te M D H L and H C C cooperative society aw Mizo thuam hrang hrang duh tan pawh tah hian a tih theih vek a ni ah lei tur chi kim a awm a ni hei kan ri nuaih nuaih mai a naktuk tuk hi chapchar kut a ni tawh a chumi inbuatsaihna chu a kal zel a ni chuan tiang kan phei zel anga keini chu heng Mizo thawmhnaw hi eee a mawi hlawm lutuk heng Mizo thawmhnaw hi en turin kan la kal lutuk lo va ih kan tum ber kha chu nichina kha kan hmu fuh lo a P T K E eh P T K E niin ka hria a hming kha kan hriat sual chu min lo ngaidam sela Pu Buata Aizawl Post editor nau a nia khami te khan Changsan catering an lo siam a tah chuan kan thiante hian uisa char tang. Hmar char tang tui lutuk mai a awm an tia bawng char bawngsa char tang te chumi tur chuan kan kal a ni hei hengah hian. Mizo puan mawi tak tak te hei naupang thawmhnaw puitling thawmhnaw thlengin hengah hian an zuar bawk a hei kan ri mup mup mai a ni vawiin hi ehh march ni 11 a nia naktuk tuk ni 13 hi chapchar kut a nia khi a chung lamah te pawh khian tah khian an kal nguah nguah mai a tah khian enge awm ka hre lo va nakinah kan la kal ve anga tiang kan kal phei dawn a ni a chhak lampang te pawh khi nakinah fang ang u. Chuan he lamah hian loom lampang hi kan hmu ngat ngat a umm hei hi Pu Zo hei officer mess lampang a ni em hei officer mess lampang Assam Rifle officer mess lampang kha a ni chuan umm chu chu a chhak lamah khian ihh awm bawk a chuan hei bazar bazar suau suau mai a. Puan mawi tak tak Mizo thuam chi hrang hrang a awm a ni. A man te hi chu kan zawt buai duh ting tang lo mai. Umm e hetah Siana te pawh hawi vual maw Siana ngei tih le hei video ka la video ka la pawi lo tiraw eng mawi tih puan kan lei dawn a e aw kan han en ve ang aw keini pawh a tha hlawm umm helamah hian hei helam hi handloom and handicraft e naupang thawmhnaw thlengin a awm a nih hi hei ngaw rawh thla hi ka la zo phawt anga nakinah ka bazar ka bazar ve ang ih haw lamah uisa te kan ei tum ber kan kal chhan ber englo phawt ila chuan saw lamah sawn. Kan phei zel ang awm zel a umm erawh a rei dawn helai hi chu kan ehh skip daih daih ang e aw tihian kan phei zel a tihian food court eh aw handloom store te food court kan thleng phei ta a ni hetah hian ih hemi food court a hi hmanah chuan. Eng ha laipui laipui te an dahna lai kha aw battle of waterloo an hman kha bo a kha aw kan la let leh a an la let leh a eng nge kha eng ho nge kha umm aw chuan khami in hunna lai kha ania tah hian kan va kal duhna ber changsan catering. Kan zawng dawn ta a ni. Chuan khang handloom zawng zawng kal duh lo ah lei tur ka nei lo ve ka la ngai lo ve ti tan pawh khan helaiah hian hei state bank opposite Gandhi lim awmna thin maw Aizawl dawhrem hemi Aizawl dawhrem opposite ah hian a lawnna hei thirin an lo siam chawp a an va rem hre tah hian hei heta tang hian ke in lawn mai theih a ni bawk a ni saw saw ih state bank main branch kha a ni ta a ni chuan khawilai nge kan kalna tur ber hi le Pu Zo khawilai nge kan kalna tur ber Changsan catering hi le aw nia. Hetah hian eee hei hengah hian hei kan ri luih luih mai a ni eee a nuam a nuam ang reng thawmhnawm pawh umm mizo thuam nen khawilai nge kan kalna tur ber hi. Khawi lai nge chang san chu e chung lamah a niang a ni chuan chho ila chung lamah khian aw kha lo kal rawn tih kha a nei tunu ber in min rawn sawm tawh kha ni chinah aw aw an chho teh ang aw le chang san lamah ah kan han chho dawn a ni hei step ah an mess awmna lampang. Assam Rifle mess awmna thin lampang han kan chho a step ah hian food court chung lamah hian a awm a ni ang an tia kan ei duhna ber hi a hahthlak phian leh nghal a kan che hlek a keini chu kan thaw hlawi hlawi zel mai a buaithlak khawp mai hei Assam Rifle ho an chhuak tawh a an hmun hma reng reng hi a thing rep rup tawh mai e ka hah lutuk hei in te an lo thiat tawh a. Assam Rifle han mess bawr vel kha ni dawn chu chuan kan kalna lama dik lo a. Step ah han chho a ngai a tlang zawk lah hian eng an phei zel ang a engtin nge ni dawn kan en dawn ni aw heng a hi an lo tam khawp mai umm hei mizo chau tih te a ni. Hei hetah a chhungah te pawh e rawngbawlna aw e khai hei mizo choka tih te teh daih a hei chuan e hetah hian a awm a nih hi kan zawn ber hi ngaw kan zawn ber. Ka va thlen mai saw kan la kual thuak thuak lawk teh ang a nei tunun min lo au vo vo mai a kan thil zawn chu chuan e hei ei tur a tam mai an thu thep thup mai. Umm kan va kal vek lo ang hei a chhungah hian handloom stall a lo awm leh bawk a nih hi hei heng lai hi building chhungah naupang thawmhnaw thlengin umm hei heng a hi e khai handloom and handicraft stall pawnah mai ni lo khan inchhung thlengin lo awm a nih hi hei Zonunsang. Zonun sang te pawh an lo awm a chuan hei heng te pawh maw rawh eng pawh ni se puar phawt a tha an tih kha upa ten an ti mi kha ah puar phawt ang ei phawt ang chu chu chapchar kut chapchar kut special menu an tia hei kan kalna tur taka chu ta hi an lo awm a nih hi hei heta hi tah hian kan kal dawn a ni hei hetah hian an dawr. Kan va rawn zawng nasa ve. Aw. Ngaw ro. Hei hi hei hi ka la phawt dawn. An lo hral zo tawh a. Aw a rawn thleng tep a nih chuan an lo hral zo a hei. Changsan catering ah hian uisa char tang Bawngsa char tang vawksa hmeh pawk maw vawksa bu chiar si zo changel hmeh pawk te a awm a e thei a tui dawn aw a nih chuan a nih chuan maw saw lam saw ka lo ka lo va la kual leh lawk a rawn thleng har tawh lo ang maw. Um an le um e an hralh kal lutuk a chang changsan catering khan eh hmar hmar bai dik tak hmar ui sa siam dan dik tak bawng sa siam dan dik tak in an lo siam a a tui zia hi kan thian ten min rawn hrilh sup sup mai a chu chu ei turin kan han chho ta ringawt mai a ni um tah hian e thei heng lai food corner kan ri huai huai mai ni umm heng ah hian eitur chi hrang hrang ka tawng hnem tawh lutuk a tlem chuan ka hah ka hah ve deuh kein kan kal char char bawk sian kan kal char char bawk nen tawng pawh kan tawng fiah hlei thei tawh hleinem le aw chuan la bazar te ka duh bawk si khang mizo thuam hrang hrang kha aw umm. Chuan engpawh ni se khami chin kha ni ta mai sela ih kan ei lai vel chu rawn ti lang lo mai ang tunah ah an lo hralh zo vek tawh a inah an siam a chumi an siam chu kawngah an rawn kalpui leh mek an tia chu chu kan lo nghak dawn a ni pawh ni se nghah pahin khawi emaw lo thu chawl leh sawng drinks eng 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 emaw ngir ngirtling food maw. Ngirting food velah sawn drinks eng eng emaw a awm a ih thei tui hrang hrang te chung te pawh saw lo va insak mai mai ila nuam ang chuan kan kan stop na tur chu kan stop na tur chu changsan changsan catering nge one stop solution a ni hei hi maw hemi chin kha duh tawk ang aw.